ZPM party ina an kidnap ta putu turu singa hi an ngai thak ta kan khan in kop tlat kan nia chiat po a chengam that po a thangam chu tiang din mun a dinga in kop tlat chu kan nia a Sunday sana delson nen ka in bia a atu ke zing thotan zinga kan ina local turin ka ko tha a tiang chuan delson nen po an in bia ani po kha aput via vin ka ria local kha adu a BJP kha adu ane ti chuan session kan ne ya thotan thole a kan zo a tiang chuan ke ni thole zan a kan lo chua ka putu turu sing ero chu a lo chuak man lawa tiang chuan ni lai ni khan trong te lama ni lai ni nimin ani mai mo politikin ril ru luak hat lu tu ka min chim bua lu tu ka ani le de po yi ka re dei thei to lo ni ti chuan nimin singa khan trong te a fanu te fa pa ten oma ai zola local don wangin eng chena rei nge ai zola thanganga a omang ti ariat lo wangin anu pui le a faten a fate trong te da atu la wangin le trong te BJP ho tu te ne na eng emo soi te adu wangin nimin jing khan trong te a chuka ti chuan thiel anti ban na te po ZPM party tanga a ban na te LA district council deputy chief whip atanga a ban na te po kha a submit ani ti chuan trong te ati tur ang te ati zo nuin trong te tangin lung lei lam panin alo tlan chowa ti chuan lung lei an thlen ma sa zai kon ha MDC ban hi le ZPM thalai president le anauten motor pathumin an changa ti chuan alo tlan chokha motor kong cross zongin ZPM MDC de le ua karte chuan an motor an saita ti chuan putu turu singa lo tlan chokha an ti dinga ti khan an kidnap ti mayang an kidnap ani tu kina huat enge yuti pa a viral tu na po hian ngai thak tur a ani chuta an zona chuan ai zolama kal tumin kan ina tangin ka chuaka amaro chu konglaka kan thiante MDC puiten let le mayang an ti awangin ti hian ka tum lo lama long tlai lam ka lo panta ani ti in asoi ani ti chuan ani po lu tum ming te po perfecto lut to kha ania maro chu nam dang te ania kanun na tan alau omang ti hiala rial ru ngai tu na ani wangin tu na hian kan ngai chak ta kan khan loren lal pek liana long tlai is bial tu MLA ina an khung kan ti lo the lo an reng me kan ni in le lo ane ma se a in le lo po pan the lo vin tun theng hian ala om ane ti kha kan soya voina thil theng abulatan tin an soi taila kan chungte karuna pa pakhat aboral wang khan aron hun nang man turin chungte lama ka chutla chumi chu ruang chu kan nang man lo wangin tikani in lama te kan chola ka fate ina ta chuanin kan phone ta ka pial ho khan district council boruak te danglam wangin min lo phone ta supa BJP kal turin min tia chu aizolama kal tumin chungte tangi ka chowa chu kan kala lung le kan thlen ton sozai kon bulvela khodin ka then mi te khan motor pathum nen
an lo ma tu to kan khan thil soi fel ngai a om e chu te kan soyang ti khan ya ta chuan ya chu te ne cho den thil tu cheng ta soi tu cho de tha e tin in lama ti hanen ho turin kan in tia chu ani lain tien ti kan va thlen khan ti lung lei sp khan mi lo phona kha enge buai le har sat mai mo in em ti min zo ta ma chu pe chuan buai le har sat na aum chong lo ve thatta ka kan soi ho nga in lama ho turin ka ti khani kan in zui ta ni chu chuan in lama kan tianga emis ta chuan in enge kema du thu sam ta pon ni ve anga amara chu WhatsApp le thil da hianin kin da manga ti ha chu thu dik lo nia chuan chuan helai chu adik lo na ni tha te man ni hian ka som na le ta kan ni zui na ani mai a thu dik lo ba na thu lai lai mo chuan ni khanin nor deu ta po au ma amara chu kha chu thil dik kha ani lo wangin an mani pon kan hena tangin zota an zona khan ke chon ai zol chu ka tum chu kan niama chu ka pian mi ten sarkar dang lama don wang khan in present na bangin ka kal don ni ti kha ka ril ro to oma amara chu etiyan thil soifel turin in lama chataka I ho mo tia ka somna wang te kan ho ni